Le kan Pathian Lal Isua Krista a hming thianghlim fakin awm rawh se. Amen. Hei tun tumah hian Pathian thuchah pawimawh tak mai ngaithla ila ka duh a. Kan thupui tur atana chuan beiseina nung tih hi a thain ka hria a. Thil dangte kan sawi hmain thuhma te pawh eng eng mawn sawi tur chu awm mah se Pathian thu kan chhiar nghal mai ange. Petera lehkha thawn pakhatna bung thu bungkhat chang thum leh chang li thu hi kan chhiar teh ang. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mithi zing ata Isua Krista thawhlehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Rochan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana intana khek chu hmuhna turin a ti a ni. Awle tunlai hian khawvel hian khawvelin hun khirh tak mai a hmachhawn a. Kan khawvel hi a rum a, a tap a, hmun ropui leh kawtthler te a reh thuap mai a. Pathian maicham te leh biakbuk pawh luahlum thei lovin a mihlim te pawh an tap a ni han ti teh ang. Chutiang hunah chuan Pathian Kohhran te pawh bang chuang lovin khawvel in min ringtu leh ringlotu te pawh ni se Pathian mi te pawh heng hun harsa te hian min nuai tel vek mai a. Zona hun laiah chuan lawng Tui, thlipui leh tui phone in an nuai a, lawng a pil dawn a. Tichuan mi hrang hrangin an Pathian an au a, Pathian, anmahni Pathian theuh an au ang mai hian vawinia pawh kan hun tawn mek ah hian mahni Pathian te kan thiam dan te, kan theih dan te, sakhaw hrang hrang pawhin heng hun harsa kan tawh te hi Pathian, mahni Pathian theuh te humhimna te kan dil a, a lawmawm e. Engpawh ni se, vawiini amaw naktuk pawh ni se, kan khawvel hian a hmasa a ka sawi duh chu tar lam a pan a ni tih chu kan chian reng hi a pawimawhin ka hria a. Kan khawvel hun hmanah hian kan hun hman leh zel turah hian khawvel hian a tha lam hi beisei tur hi a nei lo a ni tih hi kan chian em em hi a pawimawhin ka hria. Khawvel hian hun tha lam aiin hun thim lam hi a pan a ni tih hi kan thinlungah lian hle se ka duh a. Vawiinnia kan buaina hi a lo reh pawh a ni maithei a. Engtik ni ah nge a reh anga tih pawh kan hre lo. Nimahsela, heng hun buaithlak leh harsa kan tawh mek te hi lo liam mahsela kan hmaah hian harsatna tam tak hi khawvel hian min pe dawn a ni tih hi Pathian ringtute hian kan chian em em angain ka hria. Harsatna te, buaina te leh manganna kan han tawh chiah hian thlamuanna kan lo mamawh zia te, himna leh venghimtu kan mamawh zia te a lang thin a. Mahse chutih lai chuan vawiin ka sawi pawimawh duh em em chu hei hi a ni. Hrehawmna leh buaina tawh chang chauha Lalpa au thin kan nih chuan hrehawmna leh harsatna a kian hunah hian Lalpa awmna chang hriat a har hle ang tih hi a ni. Fiamthuin an sawi thin a, sipai pakhat chu ral muanna hian a muang em em mai a, ral ṭitna hmunah erawh chuan a ṭi leh em em a an ti a, a thil nuihzathlak tak pawh chu niin ka hria. Mahsela, Ringtu nun pawh hi run ralmuang leh ralmuanna hmuna kan awm hian thlamuanga Pathian auhna chang leh Pathian beiseina chang pawh hre lo a, harsatna leh beidawnna te lungngaihna kan tawh chang chauha Pathian kan au a nih chuan a fuh lo hle ang tih hi kan sawi duh a. Daniela chuan Lalpa rinna nghet tak mai a nei a, tichuan ni khatah vawi thum a tawngtai ngei ngei a. Nimahsela an phiar ru a, a dodalna karah. Amah phiarrutute chuan Lal hnenah thurawn an pe a, thla khat chhung ni 30 chhungin Lal hnenah chauh lo chuan Pathian hnenah emaw mihring hnenah pawh tumah engmah hi dil loh tur a ni. Tawngtai pawh khapna thupek an han chhuah ta a. Chutih chuan chung vel leh chuan Daniela chu Mang angin a Pathian hnenah a tawng tawngtai a, chawnghei tawngtai te leh nasa takin Pathian hi a au chuang lo reng reng a. A rinna nun kha a chiang a nghet em em mai a, a tih dan a danglam chuang lo a. Chungte avang chuan a inthlah dah chuang lo a, a tawngtai tam phah chuang lo a, nikhatah vawi thum a la tawngtai reng a ni. Thupek an han sut tawh hnuah pawh chu ni sela, a thla muan tak avanga, a ral muan tak avang khan Daniela nun hi a inthlah dah chuang lo tih hi vawiin hian ka sawi lang duh a ni. Harsatna leh manganna kan han tawh laia Lalpa kan han au te hi chu a va han ropui em! Harsatna leh buaina ina au chhuah zawh tawh lo kan nih phei chuanin kan nun chu ngaihtuahawm hle tur a ni tih hi a lang reng mai a. Nimahsela vawinia hian ka sawi duh em em chu hei hi a ni. Thesalonika thawnkhat bunga chang thum ah chuan muanna leh himna tia an sawi laiin hmeichhe nau vui angin chawp leh chila boralna chu an chungah a lo thleng ang a ti tlat mai a ni. Lal Isua'n a lo kal leh hun tur thu hi a lo kal leh tur thu hi vawi eng emaw zat a sawi a, heng thu hian lo inthlamuan thin rawh u te pawh a ti a. A lo kal leh tur thu vawi eng emaw zat chu sawi mah sela, a lo kal leh hun tur erawh chu a sawi thei lo a ni. Lal Isua'n ka lo kal leh ang a ti a, a zirtir ten, Isu engtikah nge i lo kal leh ang an tih chuan, a hun leh ni a dar thu chu tumah an hre lo a, vana vantirhkoh pawh ni se, he mihring fapa pawhin a hre lo, Pa chauh lo chuan Marka bung 13 chang 33 ah kan hmu a. Nimahsela a lo kal leh hunna tur thu erawh chu kan lo inrinna, kan lo inral rin theihna tur atana erawh chu E, min hrilh a ni. Khawvelah hian Minister te, lal te ropui te an lo kal dawn chuan an hma chuan escort tu te an lo kal hmasa thin a, tichuan an vip light te an ti eng a, a siren an tih an ri ruai ruai zel a. Chutiang an lo tih rik chuan an hnungah chuan mi ropui a lo kal dawn a ni tih hi A lang reng a, tichuan mite an kawng an lo kian thin a, an hnung a lo kal tur tanah chuan khawvel kha a lo inbuatsaih thin a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista pawh chuan a lo kal leh hun ni thu chu sawi lawk thei lo mahsela, kan lo inrin a, kan mualpho lohna tur atanah chuan inrinna tur siren min pe a, chungte chu Lirte a nghing a nghing ang a, ram a tina ṭam a tla ang a, indo thu thang te in hria ang a, hri te a leng ang a ti a. Chung te chu siren min pek a ni a. Nimahse chung te pawh chu a lo thlen a na tur chu ringtute tanah chuan lawmna tur a ni tih te pawh hi kan ngaihtuah a ngaiin ka hria. Heng hun harsa te leh mang an thlak te pawh hi lo thleng tur a ni a, a dang pawh lo la thleng zel ang a chu chu. Hei lo pawh hun harsa a lir te pawh a la rawn nghing ang a, tram nasa em em te pawh hi khawvelah hian a la rawn thleng ang tih hi kan ring nghet tlat tur a ni. Mahse chung te chu khawvela hremna te, a tih duhdahna te emaw tram te lir nghing te lo thleng thin te hi Thenkhat chuan Pathian hremna, kan sual avanga min hremna a ni tih te pawh an han sawi thin a. Kan sual kan sim loh chuan Lalpan min hrem ang te an ti a, Pathian hremna te pawh thenkhat chuan an ngai a ni. Mahse vawiin ka sawi duh chu heng zawng zawng te hi kei chuan Pathian hremna ni loin Pathian min hmangaihna zawk a ni tih hi kan hriat a ngaiin ka hria. Pathian hian Lal Isuan a lo kal leh hunah hian a kan thianghlim lo anga a lawr ve tlak lo nun bawlhhlawh kan nei ang tih a hlauh em avangin a lo kal leh huna kan lo inrin theihna tur atanah hian heng te hi inralrinna min pek a nia, Pathian hmangaihna a ni tih hi kan pawm thiam a ngaiin ka hria. Nimahsela Thesalonika ziakah khan Paula chuan, Remna leh muanna himna a ni tia an sawi hunah chuan hmeichhe nau vei angin tawpna chu chawp leh chilin a rawn thleng ang a ti tlat si a. Tawpna ni a rawn thlen hun tur erawh hi chu E khai, a va ral muang em, harsatna pawh a awm lo. Hri pawh a awm lo, tram pawh a awm lo tih hunah hian hmeichhe nau veina thawk leh khatah naute a hring thut ang hian tawpna ni hi a rawn thleng ang tih hi a rinawm a ni. Chuvang chuan hrehawmna kan tawrah chauh hian Pathian au lo ila. Lawmna te, hlimna te leh Pathian malsawmna kan dawn lai te, hun harsa kan tawh loh lai pawh Daniela anga danglam chuang lo rinna nghet nei ringtu kan nih hi a va pawimawh em tih hi ka sawi hmasa duh a ni. Leh Pathian thu thianghlim kan chhiarah khan Petera chanchin kan hmu a. Petera chuan kan Lalpa Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring LAH leh a a tih hi kan hmu a. Petera chanchin atang hian tlem han chhui zau hlek ila thain ka hria. Hring tih hi beiseina nung hmu turin min hring a tih hi hring tih chu piang Nau nei sawina a ni a. Chuvang chuan Petera hian min hring leh a tih chuan ka piang leh a tihna a ni a. Kum thum leh a chanve vel chhung Lal Isua Krista hnung zuiin Palestina ram dung leh vang an fang ho a ni a. Khang zawng zawng hnuah khan Lal Isua a thawh leh hnuah chauh khan Petera hi a piang thar ve chauh a ni chu mawle. Chanchin ziahna chuan a unaupa Andrea hian Andrea'n Lal Isua Krista hi a zui hmasa zawk nia rin a ni a. Lal Isua chanchin te an han hrilh ve pawhin a ring ngai lo a. Nimahsela, ṭumkhat chu Lal Isua rawngbawlna Petera chu a zuk kal ve ni awm tak a ni. Chutah chuan Lal Isua'n Petera chu a lo hmuh chuan, A mitah tak mai zuk enin Petera thinlung kha a tui ral ta a ni, an ti a. Chutichuan a len denna Isua Krista chu a zuk kal ta ni awm taka sawi a ni a. Chu mi zan chuan Petera chuan zankhua in len an deng a, an man lo a. Chumi hnuah chuan Lal Isua Krista chu a rawn lang ta a, tichuan, Lawng sir ding lamah khan deng rawh u, a ti a. Tichuan len chuan an deng ta a, ni danga an man ngai reng reng loh lawng pahnih pil lek lek chu an han man ta a nih chu. Ni dangah chuan kg sawm te, kg 20 te an man chuan an lawm em em tur a ni a. Nimahsela hemi tumah hi chuan a lawng pahnih pil lek lek chu kg engzat a tam ni ang maw? Chu chu Lal Isuan an man tir tlat mai ni. Mahse, chungah chuan Lal Isua Krista chuan Petera chu, Peter, heng zawng zawng i kalsan la, min zui ang che, an ti a. Mihring mantu ah ka siam ang che, an ti a. Petera pawh chuan a zui ve ta mai a nih kha. Chutih lai chuan Petera pawh chu a pizawn a dam lo a, a Lal Isua Krista hnenah pawh chuan a pizawn dam lo thu te pawh chu an hrilh ve a. Nimahse Lal Isua Krista khan a pizawn dam lo tak ngial pawh kha a tihdam sak lo reng reng. Rawngbawlin an chhuak nghal vang vang a ni chu mawle. Tichuan Lal Isua Krista chu an hnung an zui zel a. Tichuan Kalea, Palestina, ram dung leh vang chu an fang a. Tichuan Petera pawh Lal Isua Krista chu a ngaina hle a, an inhmangaih hle ni tur a ni a. Tichuan mipui sanga an hrai tumah te pawh chuan fatu leader ah Petera hi tang ni awm tak a ni a. Tichuan, Lal Isua Krista thil mak tih chu Pathian nen atanga lo thleng chu a sem darhtu ah te pawh chuan Petera hi an tang a, helai te hian an van hlim dawn em? Vawinia hian Pathian thil mak a Pathian a thawh sem darhtu kan nih avang hian Lal Isua kan zuina kawngah hian thlamuan ngawt chi a ni lo. Petera pawh hian Pathian thil mak tih hi nasa takin a sem pung ve asin. Maw? Nimahsela, Petera hian beiseina nung thlamuanna dik tak chu hetah hian a la nei lo reng reng tih hi kan hriat reng a pawimawhin ka hria. Vawikhat chu Lal Isua hnenah Petera chuan zirtirtu a thiante an kawp kual a. Hengte zawng zawng hian phatsan vek che mahsela, kei chuan ka phatsan ve lo ang che. I kalna apiangah ka kal ve ang a, i thihna apiangah ka thi ve ang, an ti ngat mai a ni. Pathian a rinna kha a va nasa em? Thil zawng zawng engkim chan huamin Lal Isua a zui a. Lal Isua tana Petera hi a inpe hle tawh a ni heng hunah pawh hian. A nunna kaltlang, a kut kaltlang pawhin miten malsawmna ei leh in tur pawh chhangper panga leh sangha pahnih an ei nia pawh khan an chang daih tawh a ni. Nimahsela, Petera hian kan Lalpa Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a tih avang hian Lal Isua Krista a thawh leh hma hi chuan Petera hian thlamuanna dik tak hi a lo la nei lo a ni tih hi a chiang em em in ka hria a. Le chutiang chuan Lal Isua Krista chu an zui zel a, an zui zel a. Nimahsela, an thinlung pawh chu a beidawng ve tan ta a. Lal Isua Krista an zui rei tial tial a, an fairel bel pawh a phai tial tial a. An wallet te pawh chu a a pung chuang si lo a, inhmun pakhat tak ngial pawh an neih belh chuang si lo a. Lal Isua Krista zirtir te. Ang ta ni chu. Chuti chuan Lali chunga tel lovin zirtirte chuan committee an lo nei ta a. Heti hian a ni ta ni chu. Hei leh chen hi Lal Isua Krista hi kan zui tawh si a. Engmah lah chu kan hmu chuang si lo a. Engmah hamthatna pawh kan hmu si lo a. Enge ni ang le kan chan tur hi ti hian an lo sawi khawm ve ni. Amah hnenah hian sawi tawp mai ila a va tha awm ve te pawh chu an ti a ni awm e. Tah chuan zirtir dangte chuan Petera hnenah chuan, Peter nangman a va hrilh mai teh te pawh chu an ti ve tura pawh a ila. Le tichuan Petera chuan Lal Isua hnenah chuan ti hian a va sawi ta a, Zirtirtu, An ti a, a inthlahrung ve ngei in rinawm a ni Petera hi. Hei leh chen hi engkim kalsanin kan zui ta che a, a ti a ni chu. Petera thinlung ramah hian a kalsan ta ram zawng a zawng te kha a ngaihtuah let a. Nimahsela enge kan hmuh ve tur tih hi a zawt ta a ni chu. Lalisua chhanna hi Han ngaihtuah ila, He Peter i hmanhmawh deuh a ni lo maw? Hei, ah, kan sorkar, ah, te pawh hi hei a la rei lo a, ah, in hmun tha tak te pawh i la nei turah ngai la, contract hmui tak pawh i la hmu ve mai thei a ni te pawh hi han ti a chhan te pawh hi a beisei awm a ni. Nimahsela Lisuan heti hian chhanna a pe ta a. Siam thar leh hunah chuan Lalthutpha 12 ah khian in la thu ve ang a ti ta daih mai ni chu. Petera hian a zawt nawn reng reng lo, a kal vang vang a ni. A chhan chu maw? Lal Isua a lo beisei dan leh Lal Isuana a ko chhan hi a inang lo reng reng a ni chu. Chutih chuan Lal Isua Krista chu an zui laklawh ve tawh a, an zui zel, an kal zel ta a. Nimahsela, Beram pu an vua a, Beram te an darh tih ang mai khan Lal Isua Krista an rin leh an innghahna, Dik tak chuan zirtirte hian Isua Krista kha Messia an beisei hi nia an ngai ni. Israel-te beiseina chuan Messia a lo kal hunah chuan khawvela lal hian lalram a rawn din leh ang a, Davida lal thut pha a rawn thu leh ang a, Davida la hun lai ang khan khawvelah hian lalram ropui tak a rawn din leh ang a, chutichuan chungah chuan Khawnbawl lal khawnbawl ni turah te pawh hian an lo ingai ve pawh a ni maithei a. Nimahsela chung zawng zawng chu hmuh tur reng reng a awm si lo va. A tawpah chuan an zui leh an inghahna Lal Isua chu an lo man ta a. Rom sipaite hmaah pawh chuan tih theih engmah nei lo va. Petera khandaih phawi pawh chu a khandaih dah turin a ti a. Petera tara hian beisei tur a van vang tel ulem. Puithiam kawt zawl thleng chu a va zui ve a. Zirtir dangte ai chuan tlem chuan Petera hi chu kal chu a kal thui ve hret a ni. Nimahsela, Biakbuk tual awmkhawm meichhemna zingah chuan meilum a vai ve a, chung zingah chuan Rom sipai a mipa deuh mai hian Petera hi a rawn be lo va, hmeichhiain a ni Petera hi rawn tlawm ta kha. Hmeichhia chuan, E khai dang hi an zinga mi kha i ni chiang mai an ti ta chu Petera hian maw chhe chhang meuhin a pha ni chu mawle. A niin ka ni lo hrim hrim tiin chhe chhamin Petera hi a pha a nih chu. Chutichuan Petera chuan Lal Isua Krista chu a kalsan ta a ni ber a. Lal Isua Krista nih nghahna leh an lungphum pawh chu Kalvari tlangah an lo kheng bet ta a, a nun a lakin a lo awm ta a. Chung veleh chuan Isua zirtirte chuan tih tur dang an nei tawh lo a, an innghahna leh an beisei khawvel chhandamtu Davida thla arsi nia an beisei ang kha a ni tehlul nen khan An lo kheng bet a, a nunna lak a lo ni leh si a. Chuvang chuan tih tur a nei tawh lo a. An hna ngai Galilee ah khan sangha man turin an kal ta daih mai ni. Nimahsela Isua Krista chu thihna chelh hlen rual lovin ni thum ni ah chuan a rawn tho leh ta a. Tah chuan Petera hi a rawn ko ta a nih chu. Petera chu rawn ko nawn leh ta a, chutah chuan Petera chuan helai thu rawn sawi ta a nih chu, Kan Lalpa Isua Krista chu fakin awm rawh se, ani chuan mithi thaw lehna avangin beiseina nung min lo pe leh ta a ti ta a nih chu, Lalpa fakin awm rawh se. Petera hian Isua thaw lehna avangin beiseina nung a lo nei ta a. A hma zawng chuan khawvel sum leh pai, in leh lo tha, in hmun lo tha beisei khan Isua rawng a lo bawl a. Chu tho leh taksa chu a rawn ko tawh avangin A taksa chu chhe vek mahse nunna nei a kaihthawh a ni leh dawn tih a hriat avangin khawvel thil beisei tawh lovin thaw leh a tha leh zual beiseiin Petera hian rawng a bawl ta a. Korinth thawnkhat bung 15 chang 16 ah chuan Paula chuan, Tun dam chhung atan chauha Krista chunga beiseina neitu i nih chuan mi zawng zawnga mi khawngaihthlak awm ber i ni ang a ti tawp mai a ni. Khawvelah hian piangsual mitdel te ah eng nge ni kut dawh pawh zahthlak em em a se khawlai kawng sirah pawh ei leh in tur an neih loh avanga kut dawh ngai te an awm a, an van khawngaihthlak awm tehlul em ti ru. Nimahsela chung chu kan Bible chuan mi khawngaihthlak awm a ti miah lova. Mi khawngaihthlak awm a tih chu chung lama beiseina nei loa khawvel hmuh theih tun dam chhung atan chauh ah khawvelah pawh ni se Pathian lakah pawh ni se khawvel hmuh theih chauh tun dam chhung atan chauh ah Pathiana lawmna leh beiseina neitute hi khawvel zawng zawngah hian mi khawngaihthlak awm ber hi an ni tawp mai ni. Tunah hian inngaihtuah ve ta ila, eng beiseiin nge Isua zui nia ka inhriat? Enge Lalpa ka chawimawi chhan hi ni ang le? Lalpa kan faka Pathiana lawmna kan nei kan ti a, Pathiana ka lawmna i vawiin hian ngaihtuah chet chet ta ila, eng beiseia eng vanga lawm nge ka nih tih hi han ngaihtuah ila. Pathian malsawmna ka dawn avanga Pathian chawimawi ka nih chuan, Pathian malsawmna dawng lo nia ka inhriat niah chuan ka thlarau nun chu a chau mai dawn a ni. Ka faten malsawmna an dawng a, MA, BA te an pass avanga malsawmna dawng avanga Pathian chawimawi chu kan ti tur a ni e. Amaherawhchu, Chung ni lo pawh chu ni sela, Pathian chawimawi thei nun kan nei a ngai a. Vawiin hian ka pumpui ulcer te, ka chuap cancer te, ka chhul cancer te Lalpan min tihdam avanga a Pathian chawimawi chauh kan nih chuan lo dam lo se. kan chawimawi thei dawn lo tihna em ni ang maw? Mahni hlim chhan pawh hre lova mi hlim ni hi a awm thei khawp mai. Rawngbawltu speaker tha tena Pathian thu an sawina te leh an tawngtaina te avanga thinlunga lawmna thar neia ti ve hluai hi awm ve thei a ni. Aw. Chung revival te chu revival ni loin emotional kan tih hi a ni zawk mah mah awm e. Chung chung hlimna te chuan rei a daih lo a, a tlo thei ngai lo a ni. Amor chu vawiin hian ka sawi duh em em pawimawh ka tih chu Pathian malsawmna kan dawn te avang hian Lalpa kan chawimawi tur a ni a. Pathian malsawmna a beisei a rawngbâwl te pawh chu a ṭha e. Nimahsela, kan thinlung hian khawvel thil beisei hian Pathian rawng hi kan bawl tur a ni ngai lo a ni tih hi kan hriat reng a pawimawhin ka hria. A dik taka sawi chuan Lal Isua hian a zirtir te hi a hruai dan kawng te an chhiu in tila. Vawinia pawh hian ringtu te hi kan hun kal zel turah hian Lal Isua hian kan dam chhung atana hian min buaipui lutuk lem lovin a lang a ni. A zirtir te pawh a hmangaih em em ang tih a rin thei a. Nimahsela, kha leh chen inzui e ti lo khan lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu mah ni se, in hmun pakhat pawh hi a sahthlak lo reng reng a nih chu. Chuvangin hei kan hriat eng a pawimawh a ni. Tun dam chhung atan chauha Krista beiseina rinna nghattu kan nih chuan chung kan beisei leh kan innghahna te a lo chhiat ni ah chuan kan chak lo dawn tihna a ni a. Petera pawh chuan a hmain Lal Isua Krista kha khawvel thilah malsawmna te, lei malsawmna lo dawhna tur atana te, khawvelah khan ropui taka awm ve theihna tur atana khan Lal Isua a lo zui thin a ni maithei a. Nimahsela, a beisei leh a inghahna chu a lo boral nia chuan ang hna ngaiah a kir leh a, a nun hluiah khan a kir leh mai a ni. Mahse, Isua thaw leh hnuah chuan beiseina a nei ta a. Kan Lalpa Isua Krista chu fakin awm rawh se. Ani chuan a thawh lehna avang chuan beiseina nung hmu turin min hring leh a. Rochan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, vana mi chu kan hmuhna turin lo ti ta a nih chu. Lempawla Petera chuan a hma chuan hmeichhe hma khan Lal Isua phatsantu a ni a. Nimahsela chung hnu Chuan hmeichhia hma Lal Isua phatsan thintu kha ni mahsela, Lal Isua'n thaw lehna tha leh zual a siam sak tawh avangin vanah rochan a nei tawh tih a inhriat avang khan Rom sipai hma pawh Lal Isua a phatsan tawh lo a, a martna ta zawk a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu alawm beiseina dik leh thlamuanna dik chu. A hma chuan Petera hian thih a hlau a. Hmeichhe hma pawh a nunna chan a hlauh avangin Isua a phatsan mai a ni. Mahsela, Petera hian Lal Isua a beiseina chu a lo danglam ta a. Khawvel thilah rinna a nghat tawh lo va, khawvela lu nghahna a nei tawh lo a. Chuai chuan vana khian kut a sak lo a nei tawh a ni tih a inhriat avangin chu chu a thlir tawh zawk a. Chumi beisei avanga Lal Isua rawng a bawl takah chuan Rom sipai ho ten Rom sipai nun rawng ber Praetorian ho hma pawh chuan a zam lo va, a hma chuan a nupui pawh chu an dah a. A nupui hnenah pawh chuan ka Lalpa Kraws kha i lo phatsan hlauh ange a ti a. A khenbe an tum pawh chuan kei zawng ka Lalpa phatsantu ka nih avangin ka Lalpa thiang a thi tlak ka ni lo, a leling zawngin min khengbet rawh u a ti ta zawk a nih chu. Vawiin hian khawvelah hian harsatna te leh buaina te, hripui te leh mangan thlak te a lo thleng zel ang. Heng zawng zawngah hian Lal Isua himna a ni a tih chu kan chiang a, Lalpa kan au tur a ni. Nimahsela heng a thla manganna te, hripui te, Tram te lo tla lo a, thlamuanna leh malsawmna kan dawn hun pawh lo ni sila, remna leh muanna himna a ni tih hun hi a lo la thleng leh mai thei a. Chungah pawh chuan kan rinna nghin lohna tur atanah chuan tun dam chhung atan chauh hian Krista beiseitu ni lo a. Thaw lehna tha leh zual beisei a, he khawvel hmuh theihah hian rinna nghattu ni lova, hmuh theih loh ram beisei a vanram zawng mi kan nih hi a van pawimawh tehlul em? A tawp ber tanah chuan Israel mite Juda pate hian Jerusalem hi an ngai em em thin a. Pathian thuthlung bawm, Pathian chenna hmun a nih vangin an ngai em em an ngaina thin a. Aw Jerusalem, ka theihnghilh che ai chuan ka lei hi ka dangah bet sela, ka kut dinglam hian a thil thiam theihnghilh rawh se, an ti ngat mai ni. Rama hla taka te saltanna hmun a awm thin mahsela, Jerusalem lam hawiin an tawngtai thin a nih chu. Nimahsela vawinia chuan keini Jerusalem chu he khawvel Jerusalem ah ni tawh lovin chunglam Jerusalem khi keini nu chu a ni tih ang khan he khawvel Jerusalem ah hian kan rina kan nghat lo a. Aw chunglam Jerusalem ah khian beiseina kan nei avangin aw Juda pa te chuan khawvel Jerusalem lam kha an thlir ang hian Keini chuan chunglam Jerusalem khi thlir reng ila, hun harsa leh buaithlak te leh lungaina leh manganna te lo thleng thin mah sela, chu lam chu kan thlir tlat chuan kan thla muang anga khawvela hripui te lo leng mah sela, khawvela tram te lo tla thin mah sela, thlamuana dik beisena nung kan nei tlat dawn a nih chu. Nimahse chutiang ni lova khawvela rinna kan nghat a, Kan fate a rinna kan nghat a, kan eizawnna a rinna kan nghat a, kan rawngbawlpuite a rinna kan nghah chuan chung ho chu khawvelah hian harsatna lo thlen te, min kalsanna te, chhiatna lo thlen hian chuna chu innghahna tlak a ni lo. Nimahsela, he khawvelah rinna nghat lovin chung lama nghat rinna beiseina nei a, he khawvel Thil a rin a nghat lo a, vanram zawng mi kan ni theihna tur atana a thu thianghlim kan han sawi te Lalpan kan za tana mal min sawmsak rawh se.